tun tum chu indo lambok in en le phot mai te ang indo na hmuna silai han ken du mi alo chu tran pui te tan po ngai that thlak du om lo hi ka tia amai ro chu silai nen chau lo hian alo indo theya nun na tam tak alo chan the nei ti hi desmond chan chen atang hian a chiang em em a chu kan en ho don ani desmond le harold te ron langin an chung in virginia a an chenga an pa toma chu indo pui pakhatna telin a thian kom ngei em pathum a chana indo la omzia atak nge in atonga a thian pathum a chan hu phei chuan ril rumumal apu hlei theilo zu a in na sa in a thian te thlana hun amang tam hle beidon na in aman tlat awangin a fa te po akwa lum lutuk lo arui sual deuh chang phei chuan anu pui kutla ka chinga a dan chuan a fapa desmond ati thlabarin hlau thona anei phana sa thin hle thil hote te a thin rima ni kha chu a unau pa nen anin suala toma rui chuan angai poimo lem lo desmond chuan a unau pa harold chu brika chu in ni ko relawin a oma chutia a unau pa hliam a hmu le ni ko relawa om a hmu chuan a hlau thona a zual hle chuti em a anat a ring phalo diglo a in ti in pathian thu thalaka an tarma a chuan a tong traya thalaka chuan tual tha emo mi soisak emo chu thil sual ani thu a in ziaka a thil ti awangin a unau pa a thimei thei ani ti ngai tu in chu chuan anun a thlak thleng tir chiang hle ani kumchom panga aral le chuan desmond chu nung changjoi polite le ngil nei tak ani to a biakina na tho lai chuan accident an oma va boi puin thisen a chuak na sa ti ngai na a hrelo hle a kong threnin a tron khala damdo ina ruin doctor chuan tron khal lo se chu thisen chuak na sa awanga anun na a chan hial thei tur thu a lo rila chu thu chuan desmond atihlim hle damdo in chuasana tumlai chuan nurse pakhat dorothy avmu a atum lok lem lowin thisen an peringota biak chunjom achak wang ni reng sia chumi nuwa chuan chuan lam engenge mosia min ni tin deuh tho damdo ina chuan akala movie endunin anin muzing tel tela anin ngai zong ta a indo pui pahnih na aron thlenga desmond le a una pa harold te chuan sipai zoma an ramtan fe chu ve an tuma toma chuan no panlai atanga ka kum ngei em ka thian pathum te nasa takin ka an ni a en po ke en theilo thisenin a bol khat veka chutiang huna chuan ka kaltir don lo cheu ti in alo phal der lo desmond chuan a ramtan engemaw tal ti adu thu le medical lama a tho thei tur thu apa hrilin indo tura a kal don lo thu le hliam te boi soma enkol adu thu a hrila chuti chungpo in apa chuan ala phal ta chuang lo ma se akal lui ta thawa training turin akala an chhuah don chuan dorothy in bible pek pa in aron let le huna anin nei tur thu a hrila kalkonga bible chu kevin dorothy thalak alo oma training na hmun a thleng training tur po an lo tam ang reng hle sergeant howell chu training petu turani training an chana desmond po in thei to pa chua ati thaber pol ani zel silai ka anzir hun a thlengta desmond chuan silai a keng velo sergeant chuan thinrim ang reng takin silai a ken velo chan azota mi ti nat adu lo wanga silai keng lo ani thu hrilin hliam boi pui la tidam turin karon tela chu le kha po ka zia chian viau kha ti na changa sergeant chuan captain hna ruain captain chuan silai kap turin alo fuya silai ka i thiam lo chuan i thian te ta na poi thei asin ti in desmond chuan a pum thei chuang lo a chan na ngai bokin a changa chumi ni atang chuan silai ka an zira piang in an sira alo ding maya chumi awang chuan sergeant chuan midang te hriat lain ati du da in a chainom na thei hle na trop tak an tho tira phun noi lovin atim maya zankhat bible a chiar lain a training pui smithy chuan aron po thlak sak thuta dorothy thalak la chuakin fiam thu tho nan te amanga desmond chu nekin engtin ma chang let lo captain glover le sergeant howell te chuan desmond ban dan turan ngai tu a ama awangin sipai dangin harsatna an to pha an hlawani desmond chu ril rulama buina nei angalan tir tumin psychiatrist an hmu tira ma se engma ril rulama harsatna nei box silo kema tangin an la chhuat tir thei ta chuang lawa kema tanga in chhuat tir tur chuan thil sual lian tham deuh an ti angaya silai man du lo ringot chu in ho chhuat a tham matling si lawani howell point ati du da sot hle na tak takin an khuma desmond chu a beidong anga ama in kema tanga a chhuat mai a be sei wang ani
ma se Desmond a ril ru a in thlak pha lo zan khat chu Smithy le thian ta chuan kudan thlaka thisen po chuak nual an ni po in heti an ti na chan chu kem atangin a chhuah mai an bei sei wang ani ve bok Desmond atan ban san na tham ala tling chuang lo atuk zinga sergeant chuan kuthlak tu azota tuma mo pu lovin angoi bo pui ta zoka ni enga mo zat nuwa chuan an training zofin in lama an ho lok to na officer pakhat ron kalin Desmond chu a training ala zo ve lo awanga a ho ve ri theilo tur thu le sipai chuan a silai a hmang thiam tur ani nang chuan ila hmang thiam lo ti in aron rila Desmond chuan hemi chungchang chu midang hnena po a soi vek to thu le atan silai khoi chu a thian lo thu rilin a changa chu mai baka karthum kalta khan chol dil na a thelu to thu le nupui anei dona wanga a chuang nge angai thu a ril ngal bok officer chuan silai i hmang thiam ti min hmu tir la i chuak don nia ti in silai an ron pe nga la Desmond chuan ala la du ta chuang lo officer chuan thupek a hnial awanga court martial ama chon tur thu in a chang court martial hi sipai nung chang thalo ta chungchang ngai to na hmun ani Desmond chu sipai zela an da ren ro na chu ti lai chuan Dorothy chuan in nei turin alo ngak reng to Desmond a chanchin an va hriat tira atuka Dorothy chuan a vatlo nga la tuna ri chuan silai chu lo hum ve lok mai la in do na hmuna ero i tu le ikeng lo mai anga ti in Dorothy po in a thlema Desmond chuan silai reng hum lo turin ka in tiam to a pathian laka po chu chu ka thu tiam ani ka thutluk na ka ding het lat don ti in angai dan so son atum lo ti chuan Dorothy chuan Desmond a chung te hna thil lom zia a hrila apa tom chu officer lal tak pakhat muturin a kala in do pui pakhat na a atel pui ani afa pachung chang a soi pui atuka Desmond chu ko ta hruai ani a athil ti chu a hriat chian thu le a in chhir lo thu so in hremna pe ka ngai po in apum vek tur thu a soi bok ti chuan apa ron lut luin judge nena officer a hmu takin lekha azia sak chu aron pe a mihring hian tumdan kan nei ve a chu kan dikna ani bok dan po hian chu a hum him tur ani chu du thlanna chu in hremnan man bik lo tur ti a in ziaka chu lekha a chiar zo chuan Desmond chu chhuah zalen ani a sipaya medic angin indona hmuna kal a phal sak ngal bok okinawa indona hmuna kalin an thlen chuan ruang engemaw zat an phur a hmu a heng sipai thita te ai hi an tel ve angai don tina ani atuka chuan an indona hmun tur tak tak an thlenga khamsang taka lon angai le ngal helai hmun hi Japan sipai ten an thununa America sipai te hian lak tumin an hlo cham photo Japan hian tlang chunglama tran an kho awangin an ni tan lo bei an olsam le zual helai hmun la thei hian in dona a hena an chang to don bok Captain Glover chuan lai pui hmang turin thu a pe a an ka chungin Japan sipai te lei noi pu ka tomin chuti chung chuan America sipai te an lon chho bok tlang chi pan thlen chuan sipai thi ruang alo let pheng phunga a then te phei chu lung nuai to in sa zu in an lo boma chutiang an hmu chuan sipai then kha chu an tim hle an in rin man ma chuan Japan sipai ten ron kapin an ron kap thlunuala tam tak an in hliam bok Desmond chuan ngak khombuang lovin hliam a boi pui zunga training laya ti du da tu Smithy po in hliam te nau turin a boi pui zel Desmond hian anuna thap tak mewin heng mi te hi a boi pui ani pochungin hmun him lama hruai zela Japan sipai te puka biru in an tombo ta feka nena an changta emo anin ti nge zanan chol hadam lai chuan Smithy chuan ngai damatila Desmond chuan a atluat wangin silai chu a keng du lawa ngain a ho hle thina ma se hliam en kol le boi pui dan chuan a ril ru a hne in a za thu a hril bok atuka Japan sipai te chuan an ron bei le thuta an ron tam si a tan chiat photangai tam tak anin hliama chan vek sen an nilo captain chuan lai pui hmang turin angen non le a Smithy po hliam na tak turin a om Desmond chuan chan tumin beina sa hle ma se chan man ani to lo a thian te tlan chelai enin hliam tam tak an la om si a atlan chiat chan ve theilo tlan chiat a hnekin in dona lam apan cher mai an chuk thlak nu chuan Captain Glover chuan mi somthum pahnih chau himdam takin an chuk ti amu a hliam te kem lama phur phein Desmond chuan ama in dona hmuna hliam a boi pui ti an hrelo Desmond chuan a thei angin hliam a zong zela sipai pakhat hliam na tak tura latam ava hmu a hruin a khai thla a sipai pahnih ten lo hmu in dam do in lama an hruai ngal adang po ron khai le in an lo pui zela Captain Glover chuan lai pui an hman zel chuan an mani po in an tor thei tur thu ava hrila lai pui pu ka re nu chuan Japan sipai to ron chuakin American sipai latam an hmu ang an that zela Desmond ero tlan chemei lovin a biru a
Japan sipai te an kal liam hnu chuan hliam dang te a buaipui chhun som zel Japan sipai ten an ron hmu fu ta hlau an kapa puka tlan lutin a biru a Japan sipai hliam tuar alo oma in ngai tu buai mi lovin a hliam a enkol saka zana ron chuakin hliam dang zongin a enkol chhun som zel ama chau ani awangin a chaw ve to ma se ala top san chuang lo a hrui von na lama a kut thi in na ati to hle midang pui a thul pha chuang lo sipai pakhat a chan chu a piangin a tong traya pakhat dang chan chu turmin pele ro ti in sipai tam tak a chan chuak to Desmond chu tui du ta tuar thin le chainom na fo thin ani ma se tuna chuan midang an tlan chiat lai po a an ma nei chan chuak tu ani ta atu zinga Sergeant Howell le sipai pakhat a hmu a chuti line Captain Glover chu ke ma kalin sipai an kalsan tak hliam na tak tak tur ava hmu a Desmond an jan khu a chan chu dan an lo hril hloma Sergeant Howell chu Japan sipai telaka a chan chuak le mek a zuan thlak puya Japan sipai ten an ron ka chhun som zel loka pletin Japan sipai te anin sa seng ri a huai sen na awangin an lo choi moi liama kema kalin a chan chu te ava hmu a hlim le Bible a chiar line Captain Glover chuan in dona hmuna iron kal le angai ikal lo chuan sipai dang an kal du lo iron kal chuan hliam tuarin buaipui ngai ma sela Desmond an min ron puyang ti rilru an pufek thi in ava hrila atuka in dona hmun an kal don chuan Desmond a tong trai an ngak thap Poisen takin in dona hmun lam an pan le ta anin do fe nuwa Japan sipai te tlomin anin peta a silai an mit puak to lo ti an hmuin an jinga pahnih chuan bom an ron vom thuta Desmond chuan arangin pakhat alo beng pera pakhat a pet per bok a pet zok chuan a pu nana liam na tak tuarin kema an hroi phei ngal a Bible alama an ron pe a America sipai ten chulai hmun chu an la fel ta boka in dona a hne na an changhal tuna kan hmu hi Desmond a in dona hmuna cha tha te pek thei sang ber choi moina an pelai ani chung zong chu pathian wang ani thu a soi bok anu revak lawa abial no Dorothy nen in nein Dorothy hian sang kha zakwa sum po pakhata aboral sana Desmond po kum samret pasari mi ni in sang ni poruk mars thla khan aboral ani ka video min lo thlir sak thin tu te zong chunga lom thu ka soi non le